Part 7 a jin jiao chai han jiao ju ni bok ni na ni kalsan hnuwa simu chuan an hmalo ka tournament lo om tur chungai to zui wanga chu tournament chuan seka student thaber zon na tur ani chumi ma chon test chi khat spiritual root test ti an ma chon phatangai thung chu test po arcanis ni thei tur ho zon na tur ani deu ber chu test paltang thei chuan an resource mamo ho a thlon ngatin an dong thei don bokani simu le mi then khatin test an nei na tur hol an lu che chumi pakhat an ron the chuak lop mai a chan chu test a fail wangani an ni lo test tu pa chuan an ron pen chu mai ngai to cheng phat tura ti ba ka an fail ani chuan an chan tur chu the chua a thlona test ma chon thei poni lo cheng sang thum lai ngai ba ka an affinity level chuan level 3 atlin chawin an pass thei don bokani ti chuan tu ma pen chu tum anum tak lowa chon simun apan ron phar maka test ma chon ain huam hle an masterin in ngai to cheng non turin lo ti ma se in huam thu chu hril le saka test pon tran ngal simu din na zona chon symbol affinity chu level 1 lek alo ni awatar affinity po chu tiang tho ma se mak takin spiritual affinity chu asang bi khle a level 5 lai alo ni chu chuan thong hlom hle in an lo phun mur simu pon te sa pas le pas lo aron zot sapa an master chuan a pas thu chu lo hril ve wat ma se thil dang soi hre dewa nei chu jin huan chuan aron soi ve wata simu spiritual affinity chu level 5 line ma se dang ho chu level 1 lek ani tlata chu tiang record chon black demon sak history a ala ngai meulo amba ka hetiang special affinity level in book tok lo lutuk ho in cultivate na tur method a lo tlata chu wangin simu historing arcanis ani ve thei don lo an master pon pe ti thuron hril ve sapin hi affinity dang ho khan level 3 tal lo thleng se thatur aron ti simu point ngai tu mu khlein kalsan le mai tum cho lo coding le tlat an test chu suspend ani thuron soile photin ama zui turin simu churon ti le lama jin jiao chai pon simu an special affinity level 5 line nei chumak alo ti ve hle ngai nat mial dewin om ma se ti che dan tu ringot angai tu thung simu pon sak deputy master gnt adreng lai chuan ron bia a special affinity chu man tlak lo ni ma se man tlak a siam dan kong alo hreve tlata ma se du thlan tur har sa deu pahnia pe a pakhat na chu arcanis naran angin a om photang a resource mamo an pek bak chu thlonin engma adong thei don lo amamo dang ho choi ngai to chop angai don ba ka in level up tur pana ma be angai don bokani apani na ve thung chuan sek chua san du na ril ru pulowa dam chung an sekta na rinum taka nun amangani chuan an master ji nge hian starring arcanis ni turina zirtir don thungani ti chuan simu pon lu thlan tur pahni ani te chungai to zui wangin apani na zo khlangta se cultivator chak tak ani ngei don ti hailo ma se tu na se komna hi chua san thei don lo tlata a chua san thei lo ni chuan a phubalak tur pola thei don lo chu wangin an rin lo dewin option 1 manian cultivate zel chu thlang ta zo kani an master g te pon adu thlanna chun hial kal sak lem lo ti chuan simu chu star arcani zir lai tia soi thei ani to an master sunan pon arcani sawin zirna le khabu anda khom na hmuna hruai wata aniang special affinity nei tan chon in cultivate na tur method awang hle a affinity ne na in rem to ber chu spirit nurturing art anti chau chuani chu art mangchon talisman master array master le soul master anti te chu thiam thei ma se soi to ang bokin chung zinga khoye ma ber thiam tur chuan in hai kuak ve angai thungani ti chuan ju jin kha pan black flame token som pani po king ran mai jujin panon kal le chumak alo ti deuh hle pui ve hlein engi a spiritual root chuani alo zot le simu chuan special affinity alo ti sap chu chuan jujin a thong hle ma se spirit nurturing art ringot nilo talisman master po zirtel turin alo ti achan po pahnia zirkop chu pakhat chau zir aya ol samjok wangani chu chuan simu po ti phur le zual sau mai ti chuan jujin chuan cultivation method tam taka tangin chini talisman le spirit nurturing art huam chungami are ti te chu thur chuak nala
anu chuan simu pon spirit nurturing art ti chu zir ve ngal chu art step khanna chuan layer chinga lai a om le tha tak tak ni ma kum tam tak zir ngai don ma se du than tur dang nei lo bok ne a thei to pa chua a tir chuan har sa ti ve hle a thunun zo lo lek lek ma se har sa ti chung chunga be nuwa post celestial mid stage atangin late stage a chhota dor mai chuan spirit nurturing art po first layer a thiam ngal bok ani a bloodline sorbing da lut thar ho chu dim vak an tum lo group chak ber an ni reng thinan ro man nan lo siam maka simu te po tournament lama chuan an phei wat ta chuan jin jeu chai lo om ve rengin simu chorn hui zewa ani pon pe lo zedin pan engem hu du chan azot le wata jin jeu chai chuan tianin maiden tian soi jimen ju chu mu tum to lo turin simu alo ti ma se ani chuan aril ru thak lo tur thu le eng tikai mo per harmony alati pui tur thuina lo chang le sak mai he thu hianin mu thiam lo na chan ber ni pona lang pakhatin nai lo tura du lain pakhatero chuan eng tikai mo la mu nge nge ya tum hle thung chuan tournament kalme ka chuan an ril ru an pele wata an ranking point fight zo piang update ngal zelani simu chuan aming ang tak mi pakhat sumu ama chona ngai tlat mai chu pa pana tumpui pa alo hne fel ve chia ava pen lut ngal ti chuan an in fight le ngal zata atir chuan alo beile du loklo atumpui pa skill chu zir chiang ma support ani ti chuan to pa slash naran manglingo den hne thei an pia loka bai si te pon lo in fight ve mek ani pon atumpui pa chu har salem lo takin hne thei chu tiang zelin mi thar ho chuan an ma chon te chun hne thei zel mi thar ho zinga chuan lan feng chu top 3 a lai a in hlang kai bok ani chu khu kun ten an lo mu chon mi thar ho chu tlom veka reng sang zong zong din mun chan chun tum ru hle mi thar zinga chuan jiau ti pa pon atumpui pa chu lo tuk thlofel ve chia ron pen chuangam an lom leom lo aron zot tu manom tak lawa chuan simu ron pen chuak nalin an fight chun zom le ngal chu pa chuarin aina lo chak phiana alain veng deuh char char anjin huan pon chuang takina chanchin alo soi ham hama simu chuan hne reng aring mol lo ani polawin dang ve le thei hram ma se ron hlap le buan buana alo bum seng to big lo chuta a beilet ve tran a 8 strike in to 1 aron mang ve wata chu pa chu lawin dang ve le thei tlat chu ero abul tran nang chawlani a strike le ngata sil chaklo na lai po hre thei chuta chhun le popa chu pa sil chu ke dar tavek mai chuta chiang mang khenga pele sak chu thin rim to hle ron pan le ngatin kutlong chuan an in nuai le ngal a to pan in charge throi chu pa ban ru a khi thota an ho tu pa jin huanan kan sak hian mi man tlak lo kol kan du lo ti hrengreng ro tia lo wauna po hre chuak rum rum the chuta theina zong zong ron mang makin a hemar lian tak chuan ron hlap ngal simu pon lo dang ve chatin anor let ve saka aslas ve ngal thoi mai ato pa windes 11 form hangaron vaile pop zong chu pa chu tlom chiang rem hle ma se poison mangin ron beile thut lo bum ve zawin a talisman fireball mangin lo vom puak le popa hre hle ma se chu pa chu tlom lo thei talo ti chuan simu po top 20 a ain hlang kai ve thei ngal khu kun chuan i konfi ti reng nen iwa konfi sual deuh ve alo ti suk jin huanero tum deuh mukin engtin ma chang lo simu po lan feng bok chuan aron challenge ve sak alo chan tak mai lo a chuan lo soi ho sap sapin simu chuan ma chon sen ti thu pon lo soi ho clear ma se ani chuan tuna tan chuan me chia zo to lo ti sak dain bai si te chu ho pui ngal lelama jin huan chuan jin jiao chai a han mu simuan hne thelo wanga pe ti thua hril wata aro man na thatok dang nei thu po hril jin jiao chai pon simuan hne theina na magical hui
poison a khat chu lo pe atuk alo ni chuan tournament an chunjom le ngal round chu sang tula tun tuma chuan mi thar ho chuan group C jin huana pol te chuan du an ma chon thei do na ni an chak zo ani phei chuan an reng lo ni sa chuan nei mak thei chuta sumu kharon pen chuak ma saberin group C ho chu chak lo ber aron chau saka me che pakhat aron pen chuak ma se chak lo ber pon ne haulo ring pona alo tuklet topa atlom chu ni ngal der ama ang bokin mi pakhat chuan group C lam chu ne lo hle anua group C lam bok lubing aron pen chuak le mi thar zinga me che pakhat por lut ve wata lubing la chuan ngai nep ti hriat takin pakhat ron lu bel turin alo ti mi thar lam ho po pakhat an lo lu bel wata lubing chuan panin an be ma se vai khat kut thlak leka an tlom le ngal chuta mi thar ho chungai nep ti hriat taka ron tong khum zuwa zuain ne pati zia le an laka chuan engman ni lo zia poron sei khum ngek ma se lan theng chuan alo te thei ta bik lo aron challenge ve maka lubing la chuan alo hlaw lo na samai mi thar zinga reng sangber ni ma se sui sakrep tur thu aron soile bulbula lan feng pona be zui ngal ol samte alo dang thei vekin apan le chia tia a special bloodline mangin alo thunun ve mak lubing po illusion chunga phuar be tlatani ma se lan fengin aron pan che zoron tal chuak thei a be zui ngal buana lowin dang ve thei zel ma se lan feng ain hliam der to ma se ron beile ngata engte vak alani chuang lo sang taka ron chun leng lopin arina pon lama ta tur chur hlap lut le mak chu chon simu tia thong le achan po thil tum a hriat vekani an rinang chen lubing chuan lan feng a soi sa hrepa mi thar ho angai nep zia bokoron soile lan feng pon no beile tumyo ma se thei to meulo lubing la chenatul tulin ato pa phei chuan da that atum le maka ma se simu chuan alo dang ve ta chat mai alo entu te chuan 20 reng lekin lubing chuan he thei reng an lo ring lo an ni ponin be ve le ngal rang tak takanin bum zung nuwa lubing chuan simu a hliam ngal pang mai ani poron tho chuak le vatin a fireball aron mang zewa rang takina vai chunjom le ngal lubing lo la in dang ve thei zelin simu 11 strike in to 1 polo dang thei vek balance storm manga vai non le sak polo dang le man tho alo chun ve papa jinwar mor khan lo veng lo se thi chiang ngotang chuta jinhuan an lo pek magical huip khan ron phuar bet maka poison pon simu afan ngal ma se la lang chuak lok lo ani po tal chuak ve ngal vatin avai le ngal papa lobing pon magical whip ke dar vek chu zom khom le vekin chu hun tha chu simun avai le che chu poison chuan aron fan chuak ta veka che chuak le thei ani ta der lo thi pui tham em chu ni lo ma se na tur chu nep lo hle ti polang lobing la chuan tlom mai turin aron tur ve sek le ngal ani pon tlom chu la tum hau lo lobing po thin dim tulin aron soi sa hrepa adim lo sak hle alo en tu te pon tlom to mai turin simu an lo ti lobing la chuan a soi sa na sa le zual sawa ato pa phei chuan simu a leng le lop mai ma se lo in beng kang le tiain na ka lo to te ne na khai khin chuan hi nep te ni aron ti saka a 12 strike in to 1 aron mang ta mi mai lubing po thong ve hlein lawin dang ve bok ma se omzia a om to lem lo chiang zenin simu chuan aron vai papa lubing atom chu ni ngal der khokun te thian du nung olo pon kal taw soka midang ten simu an nom pui hlelai an nom pui ve thei haulo an nuwa an boss ti to mayang jinjiao chai an ma mu le chuan ani po lungalo oi vak lo an pani chuan lo worshipin an natuar awri chu pon lama om te chuan an lo nui ngek
simu po bai si tenen anin mukhom an hne na chun lo lo me ka an him kher mai anu rei vak lova lan feng lo lang ve hlolin a mania lo chana wang khan lom thu aron hril sap ani hian an sekami zong zong chuma ni masial tuang leka ngai vekin tuma po ring zo lo chu wangin thian tia soi tur po nei lo ni ma se simu te thian pathumero mi thatak an ni thu ron soi ve sapin kalsan le mai tum ngal simu pon lo coding vatin adu chuan an zinga telve thei thu lo hril jiaming pon an thian ani du chuan an lo welcome reng thu lo soi ve zewa chu chuan lan feng ti hlim hlein an thian ni chu lo rem ti hetianga hlim taka hun an man lai hian an master ji chen an lama thila pa ngai mol lo tu emo hian ani chu lo en thlarenga alo be na chu lo dang ve vat ma se thil mu chuan makati tir kher mai ama lo en thatu chu barbarian jing reng sang ve tak pakhat a dreng lai alo ni ahnua chanchin an thiat ve le an sek master le eldar zong zong anin ko khom veka engwanga barbarian hovin ron be thut ngen ni pon threlo hle baka an bordar mun thuma chon barbarian tam tak anin tial khom thu chun threle zel an thil tum tak tak threlo ma se boruak in mung vel chu thamol lo ti pon thre the a chan tu romang soyanin hial lek lek tia an master pakhat churon tong chuak ve vatin kum zakalta mishing tele barbarian ho an lawin do to thu churon soi ve vat chu in be na rap thlak zera chon mishing te chuan van nei thlak takin hne nan chang thei hlowa ma se thi le hliam te chun thanem ve hle chu in do na rap thlak zeta wangin sek pasari te chulam tanga anin siam maka an sek tina chuan in ve na tur barrier an siam vekani chu barbarian emo hovel pon lammi tan paltang the ni lo ma se barrier pan lai chu barbarian ho chuan an hrevele vata an level sang ho chun lu tlang thei tho amai ro chu ro hlu chau an ru chuak phota tuma chun beilem lo ma se tun tuma chon ro hlu chun target ber ani mel ta chi alo black demon sek mai ni lo anjuanu sek ho le sek dang te master pon be nuala chu chan omang tur an soi ho le sap nuwa an barrier ti chiat an tumani ti an ring ta berani chutan sek master deu ber ilu seng chuan an jinjiao chai le an eldar te pani chuan sek lo veng him turaron ti vatin an master ji liam tuar om mek bo veng him turin mi then khat ruat turin lo ti chuan chu barbarian pa chu jong chuak vata an sek dananga hrem tur ponoron ti le ti chuan ani chuan sek dang ho paru ka fin hnuwa an ram ri chuan pan ve thung don ani